Tih ka han thlang a, chumi hmang chuan Pathian thuchah kan ngaithla ang a. Mipuiten thinlung leh tih tak zet a he thuchah hi lo ngaithla tur le. Hemi hun chhung hi chuan kan thil tih lak loh lai te, kan mimal thil tih lai te pawh kalsan a. Pathian pawl turin kan insawm a, kan hun te Pathian hlan turin kan ingen tak meuh meuh a ni. Kan hun tantu in tawngtaina te min hmansak tawh avangin tawngtaina kan hmang tawh lo vang a, Pathian thuchah kan sawi nghal mawlh mawlh ang a, hemi thuchah kan sawi zawhah hian Upa Puisil Ringliana zingah hian a awm a, ani hi tawngtaina leh malsawmna a kan hunte min tihbausak turin ka han hriattir nghal bawk a ni e. Hmasain Pathian Thianghlim i lo chhiar ang u. Sang 119 chang 25 na atangin chang 32 na zawin Sang 119 chang 25 atanga 32 zawin Pathian Thianghlim i lo ngaithla ang u. Ka nunna hi vaivutah a bet tlat a. I thu ang zelin mi ti harh ang che. Ka awm dan te chu ka hriat tir che a, nangin mi chhang a, i thuruat te chu mi zirtir ang che. I thununna kawng chu mi hriatthiam tir ang che. Chutichuan i thil mak tih thu te chu ka ngaihtuah ang. Ka nunna hi lungngaih avangin a tuiral thin. I thu ang zelin mi ti chak ang che. Awm dan dik lo hi ka hnen ata i sawn la, khawngaih takin i dan i pe ang che. Awm dan rinawm ka thlang a, i rorelna te chu ka hmaah ka awm tir a, i thu hriat tirah te hian ka bet tlat a, Aw Lalpa, mi ti mual pho suh ang che. I thu pek kawngah chuan ka tlan ang. I ka thinlung hi i tih zau hunah chuan Lalpan Pu Thianghlim kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan Bible-ah hian he khawvel awmdan phung leh mihringte khawvel zawng zawng hi chiang taka tarlanin a awm vek a. Genesis atanga thupuan kan en chuan khawvel leh mihringte bul tanna leh tawpna kan hmu a ni. Kan Pathian chuan kei hi Alpha leh Omega chu ka ni tiin amah chauh chu thil zawng zawng bul an lo chhuahna hna a nih thu leh engkim hmawr bawkna leh tawpna pawh amah chauh chu a nih thu min hrilh a. Hei hian chiang taka min zirtir chu he khawvelah hian mihring kan lo piang a, finna, ngaihtuah thiamna leh duhthlan theihna zalen neia din kan ni a. Chutah chuan mihringte hi mahni duh lam lam hawiin kan then vel a, thenkhat tisa lamah hlimna leh thlamuanna zawngin duh tawkin an tlan a. Thiamna leh finna lamah te, lei ropuina leh hausakna lamah te kan tlan a. Chutih lai vekin thenkhat chu sakhuana lamah kan tlan a. He khawvel leh a chhunga cheng mihringte hian chhiatna kan pumpelh thei lo tih leh chatuan a daih lo tih chiang takin kan hmu a. Chu chuan he khawvel piah lam beiseina nasa tak min siam a. Kan beiseina inhmahna tur zawngin sakhuana lamah nasa takin kan tlan a. The Register dot com in a tarlan dan chuan khawvelah hian sakhua sangli zathum vel lai an awm a ni an ti. Heng ka han sawi na chhan pawh he khawvel mihringte hi mahni duh lam hawi hawiin kan kal vel a, Tisa lamah pawh kan hawina lam a inang hek lo va, chutiang bawkin sakhuna lamah pawh kan hawina lam a inang chuang hek lo. Amaherawhchu heng zawng zawng karah hian thutak pakhat erawh a awm. Chu thutak chu hringmi ten. Kan khualzin kawng kan zawh tanna leh kan zawh tawpna tur, kan finna leh duhthlanna zawng zawng chunga awm mihring a awm dan ang ang chunga rorel saktu tur a chu a ni a, amah chu engtin nge a inpuan chhuah le? Kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni, keimah a kal lo chu tumah Pa hnenah an thleng ngai lo, a ti. Chuvangin, tisa lam a ni emaw, sakhuana lam pawh ni sela, a ti fuh kan awm ang a, a ti fuh lo pawh he khawvelah hian kan awm dawn tih chiang takin a lang a ni. Rorelna chu a kokia a awm avangin amah innghat lo rinna reng reng chu paih thlakin a awm ang a, thiam loh chantirin an awm bawk ang. Amah chauh chu thutak leh a tawp thleng a lo awm tur a nih avangin amah lo thil reng reng hi thutak an ni lo va. Mifing lungpui chunga insa tan a inngahna lungpui kha thutak chu a nih angin chumi a innghat lo zawng zawng kha chu ṭiautu chunga insa vek kha kan lo ni. A nih leh ṭiautu chu inngah nan a tlak em le? Tlak lo. Enge a chhan ni ang? Ruah sur leh tui lian te, thlipui te kha a hneh zo tlat lo. Lalisua te Lalisua tehkhin thua ruah tui lian leh thlipui te hi khawvelin a pumpelh thei hauh loh thleng ngei ngei tur thil entirna zawnga a sawina angin a ngaih theih a ni. Helai entirna Lalisuan a sawi hi zirnun a ngai thawk mai. Mifing lungpui chunga insa leh mi a ṭiau duh chunga insa khan Ruah leh tui lian leh thlipui a kha an dawng ve ve a, mifingin a pumpelh chuang lo va, mi a in a pumpelh chuang hek lo. An danglamna hi an thil tawnah ni lovin an inngahna zawkah khan an danglamna a lo lang a ni. Tui let lai khan Noah leh a chhungte kha Khawvel dangah sawn an ni lo va, ruah sur ve hauh lohnaah dahin an awm hek lo. Mihring dangte nen khawvel hmun khat, ruah hmun khat, tui lian hmun khat an hmasawn tlang vek a. Mahse, chu chhiatna leh harsatna kara an inngahna zawk an lawng an lungpui a kha a ni pawimawh zawk chu. Thenkhat chuan Kristian kan nih vang emaw, Pathian mi, Pathian ringtu kan nih avang emaw a harsatna pumpelh tura inngai tlat mai, hripui lakah pawh mak taka him bik tlat tura inngaihna hi kan nei lian em em mai a, chutia ang chuan mi thenkhat chu kan inzirtir bawk thin a ni. Amaherawh chu hetiang ngaihdan hi a dik che em? Kan Pathianin min zirtir dan a ni che em tih hi ngut taka kan ngaihtuah chu a ngai hle a ni. Hetiang ngaihdan hi a mi phual hran lo va, thuthlung hlui kan en chuan thuthlung hluia Israel fate pawh khan an lo an lo nei fo mai a. Aigupta atanga Israel fate hruai chhuah an awm hnuah phei kha chuan an thinlungah hei hi a lian em em mai a. Aigupta lal Faroa luhlulna avanga Pathian hremna chi hrang hrang a lo thlen lai leh Ni chung ni thum chhung lai mai thim tha em em in Aigupta a khuh a, chumi lai pawha Israel fate awmna reng reng a eng bik tlat si te kha an mitthla ah khan a chang reng mai a, chu chuan an ngaihtuahna ah Pathianin mi fel leh mi sual thliar hran nana chhiatna leh harsatna hmang thin anga ngaihna lian tak an lo nei ta a. Chuvang chuan miin a chhungkua leh a ranrualah te, a huan thlai leh a taksa ah te chhiatna leh natna khirh tak a lo tawh hunin Pathian thuawi loh avanga malsawm a dawng ta lo. Pathian an chhia a chunga tla anga ngaihna lian tak a kha an lo nei fo thin a ni. Hemi chungchangah hian Bible-ah thil thleng chu awm ngei mai a, ṭah hla bungkhat chang laah chuan ti hian kan hmu a, A hnehchhiattute chu hotu-ah an chang zo e, a hmelmahte an hlawhtling, Lalpan a tuartir tak hi a bawhchhiat tam avangin hnehchhiattu hmaah a hraichawite saltan khur an lut ta e tih kan hmu a. Pathianin a mite an sualna avanga lungngaia a siam hun chu awm ve ngei mai. Hebrai lehkhathunah pawh heti hian kan hmu a ni, In tuar hi nangmahni thununna nan a ni a, fate chunga tih angin Pathianin in chungah a ti a nih hi. Pa thunun loh fa tunge awm ngai le? tiin a sawi. Kan Bible-ah hian tuarna, sufferings, kan tih hi hlawm lian tak tak pahnih angin min zirtir ti ila kan sawi sual lo vang. Chungte chu tiang kan sawi thla anga ngun takin kan ngaithla dawn nia. Pakhatnaah chuan mahni thil tihsual avanga tuarna, a sap tawngin sufferings as a result of wrongdoing a ni. Hei hi mahni thil tih sual avanga mahni vek chunga chumi sawh khawk lo tlak sawina a ni. Israel fate chungchanga Pathian hremna an chunga lo tla thin hi Pathian thuthlung an bawhchhiat avang niin an khaw lohna leh an thil tih dik loh avanga hrehawmna mahni chunga an insiam a kha a ni deuh zel a. A nihna takah chuan mahni inhrem ang ang deuh thaw a kha an ni mah zawk awm e. Chu an khaw lohna avanga hrehawmna nasa tak an tawrh hi Pathian hian a phal tlat a ni. A phalna chhan pawh chu hrehawmna avang chuan an lo intawng harh leh ang a, an thil tih dik loh te an hre chhuak ang a, Pathian lamah an hawi tir thei mahna tih avang a ni. Hemi hrehawmna leh tuarna hi Pathian chuan a dik tak chuan pumpelh se a duh hle ang. Amaherawh chu an duhthlan theihna zawng zawng mausam vek a tuarna pumpelh tir hi kan Pathian zia a ni lo va, chu ai chuan mahni duhthlanna ngeiin chu tuarna chu pumpelh thei se a duh zawk a ni. Duhthlanna dik loin a sual chhuah tuarnaah hian mihringin Pathian laka vui theihna a nei reng reng lo va, mahni bak inkawp thei dinhmunah kan ding lo a ni. Hemi chungchang thuah hian Africa rama zawng chi khat chanchin an sawi hi min ti hre chhuak thin a. Africa zawng chi khat chuan buhmui a hi an duh em em mai a an ti a. Tichuan coconut kung hi a zawng kut leng tawk vel lian hian an rek puah a. Tichuan a chhungah chuan buhmui a zawng ila duh em em mai chu an dah ta thin a. Chutichuan zawngin chu burpui rim a han hriat chuan a kua a chu a kut chuan a zuk zel a, a theih ang tawk a tam a han ṭham ta a. Amaherawh chu burpui ṭham ṭeuh chung kha chuan a kut tum kha a khawi leng leh ta si lo va, chumi lai tak chuan mite chu lo kalin chu zawnga chu an vaw an vaw hlum ta mai ṭhin a ni, an ti a ni. Heng zawng ang deuh hi keini pawh kan ni fo mai. Kan duhthlanna ina a thlan, kan thil chak zawng tak, kan duh zawng tak te hi kan thlah phal loh avangin lungngaihna leh beidawn beidawnnaah min min hnuk lut a, a tawpah min ti hlum thin a ni. Lalpan zu avanga buaina ka tawh te, chhungkua ka tih mang an te, ka hriselna ka tih chhiat te hi a phal reng reng lo. Drugs avanga ke tan ngai emaw taksa ka tih chhiat te hi a phal reng reng lo. Amaherawh chu zu hi ka kut atangin Lalpan min ben min ben buak sak dawn lo. Drugs a hi ka kut atangin min lak sak dawn lo. Amaherawh chu warning min pe a. A that loh zia min hriattir a, min hrilh a, chumi ah chuan ka duhthlanna ngei hmang a, chu thil tha lo a chu ka kalsan ve a hi Lalpan min phut tlat a ni. Amaherawh chu ka duhthlanna ina ka thlang tlat a nih erawh chuan chumi ah avanga ka tawrh hi Lalpa pawh hian a phal tlat. Helaia phal kan tih awmzia hi kan hrethiam lo chu maw? Pahnihna ah chuan Eden bawhchhiatna avanga tuarna lo awm a kha a ni a. Hemi a hi mi fel tuarna ti zawng pawhin kan sawi thei bawk ang. Mihring hmasa ber te duhthlanna hman dik loh avanga lo awm tho chu ni mah se, Hei hi chu mihring zawng zawng mimal duhthlanna a ni tawh lo va, mihring hmasa te tihsual zar zawka tawrhna lo awm zel a hi a ni ber mai a. Bawhchhiatna avangin Thil a nih tur ang a ni lo zo tawh a, lei chu inpawl leh laiin a khat zo ta a, chinghnia leh beram lo pawh an tla za thei ta lo va. Khawvel chu famkim lohna khawvel a chang zo va, harsatna hrang hrang, khuarel chhiatna atanga natna leh hripui hrang hrang karah kan lo awm ta a. He harsatna leh tuarna ah hian mihring tumah Tlan chhe thei kan awm lo va, pumpelh thei kan awm hek lo va, rethei leh hausa, misual leh mifel chenin he tawrhna huang chhungah hian kan awm vek a ni. Israel paten an tihsual thin leh hmana ta vawiin tlenga Kristian intihte pawhina kan hriatthiam loh fo thin chu Harsatna leh tawrhna reng reng a pakhatna kan sawi mahni duhthlanna hman sual avanga tawrhna lo thleng anga kan ngai ta vek mai thin hi a ni. Hei hian bawng tha lo a neih theih hi kan ngaihtuah a tul hle a. Hemi chungchanga thuthlung hluia an ngaihdan dik lo zia hrilhfiahna leh hailangtu chiang tak chu kan Bible-ah hian dah a ni a. Chung zia kan hriat tlanglawn ber a chu Joba bu hi a ni mai awm e. Joba chunga tawrhna thlentu chu Setana a ni a, sual bul kan tih pawh hi a nihna takah chuan Setana tho a ni. Amaherawh chu Joba erawh mi fel zik tluak a ni a, mihring ngaihah mai pawh ni lo, Pathian ngaihah pawh mi fel a ni. Joba chuan a hausakna leh a chhungkua a chan a, chutah panchhiain a bawp khat vek bawk a. Joba thiante lo kal chuan Joba mi fela kan ngaih ber pawhin a lo bawhchhe thei tho a nih hi a tiin Joba chunga tuarna lo thleng chu a sualna avang a nih thu leh chu chu Joba pawhin pawm mai se an duh thu a kha an chhak chhuak a. Amaherawh chu Joba erawh a tang tlat mai a, bawhchhiatna leh sualna avanga teh dawn chuan tuarna kha phuin a inhre tlat lo. A tawpah kha engtinge Pathianin a tih kha? Pathian chuan Joba thiante chu a tawpah chuan a hau ta a. An hnenah chuan Pathian chungchanga an ngaihdan leh rindan lo dik lo zia kha Pathian ngeiin a hriattir a ni kha. Joba bung 48 ah chuan engtinge kan hmuh? Ka thiamloh Joba angin ka chungchang thu dik takin in sawi si lo tiin kan Pathian khan a sawi a ni. Chhiatna, harsatna leh turna lo thleng kan pawm dan leh kan hriatthiam dan hian Pathian nena kan inkar leh mihring kan in en danah nasa takin nghawng a nei thei a. Joba nupui pawh hian Pathian hremna a pawm a ni ngei ang. A pasal hnenah khan engtin nge a sawi? Pathian chu sawi chhiah la, thil a ni mai a ti tawp mai a ni. Pathian a bur bun a, Pathian a mawhpuh a, Pathian a dem a, Pathian lakah a vui a ni. Chutiang bawkin chu harsatna tawk mek mi khawngaihthlak tak chu a ruka thil sual tih a, Pathian pawisawi a rinhlelhna chu Joba nupui leh a thiante ah pawh khan a tuh nghal a. Hei hian mihring chenhawmna leh inkungkaih inkungkaihna ah nasa takin chhiatna a thlen zawk thei tlat a ni. Hemi chungchang thu hi Black Death chanchin chungchang hian a tichiang thei mai awm e. Kum za kum zabi sawmpalina mipui rapthlak tak lo thleng Black Death an tih mai Bubonic Plague an tih bawk chuan nasa takin Europe khawmualpui leh khawvel a tuam a. He mipui rapthlak tak avang hian khawvel pumah mihring mak ta duai 30 chuang an thi a, Europe khawmualpuiah ringawt pawh mihring mak ta duai 50 chuang an thi a ni. Europe Kristian te rinna chungchangah pawh hei hian nghawng a nei lian em em mai a, mi tam tak chuan hun hnuhnung chhinchhiahna leh Pathian hremna an ngai a, hripui lah chuan tumah thei bik nei lovin mi rethei atanga mi hausa, nausen atanga puitling, ringlo mi atanga ringtu leh Kohhran hruaitu leh puithiam te thlengin zuah reng reng a nei si lo va, an hmaah an hmaah chuan ringtu Kohhran hruaitu leh puithiam hripui avanga let thar reng an hmuhin chu chuan nasa takin Kohhran leh rawngbawltu an hmuh danah te duhkhawp lohna leh rinhlelhna lian tak a siam a. Puithiam leh Kohhran hruaitu pawh Pathian hrem ngai khawp thil sual ti ru angin a hmuhtir a. Chu chuan Kohhran duhkhawp lohna leh Kohhran hruaitu buhsitna leh duhkhawp lohnaah nasa takin mipui rilru a chawp tho a, hripui avanga buaina bakah chu buaina chuan a belh chah leh zel a ni. Tichuan, hun a lo kal zel a, Pathian hremna an ngaih avangin simna thu tlangah pui pawl, mi hlim sang pawl an tih, flagellant an tih mai movement a kha a rawn tirh chhuak ta a. Chung ho chu simna thu tlang auin hmun tinah an vak kual vel a, hrui hrual tekin tekengin khawlaiah mipui hmuhah anmahni leh mahni hrui hrual chuan nasa takin an invaw thin a. Hripui inkaichhawn awlsam tak kara chutianga sakhuana ruihchilh pawl lo chhuak leh tual fang thin te chuan nasa takin hri an kai darh a, mi tam tak thihna chhan pakhat a ni an ti hial a ni. Chu hripui kara sakhuana ruihchilh ho kal zel chuan Juda ho demna ah hruai lutin Juda hoin Messiah an pawm duh loh avanga lo thleng an sualna leh luhlulna ina a hrin chhuah leh Kristian te an huat avanga an tui an tui chhun chhuah te tura pawlah puiin chu hripui karah chuan Black Death karah khan Juda hnam tih duh dana rapthlak tak a kha Sangkhat 349 ah khan a rawn thleng ta a. Juda sang tam tak tih hlum an ni. Sangkhat 349 AD a thil thleng Strasbourg Massacre an tih mai. February ni 14 Valentine's Day ni taka thil thleng an sawi phei chu a rapthlak em em a ni. Chutah chuan chung sakhua ruihchilh ho Kristian te chuan Juda mipui 2000 lai mai a nung chungin an hal hlum vek a ni. Hemi chanchin chhinchhiahtute historian te chuan an sawi danah phei chuan nausen an hal Tel ve te chu, an ha tel ve te chu an nu ten lainatin chu meipui rapthlak tak atang chuan an nausen te chu an vawm chhuak thin a. Mahse Kristian te chuan chung nausen te chu lo chharin meipuiah bawk chu an paih lut leh thin an ti a ni. Sakhuana ruihchilhin a nghawng a hi a rapthlak em em a ni. Awle tura chungchang kan sawi tak atang te, chanchin hlui kan sawi tak atang te hian vawiina kan harsatna leh hripui avanga kan tuarna zawng zawng te hi kan hmachhawn thiam a pawimawh hle mai. Khawvel hripui lo thleng tawh chanchin kan han sawi na chhan pawh kha tun huna kan insiam that theih nan leh kan kalsual ve loh nan hun kal tawh a kan mistake Hun kal tawha kan thil tihsual te kha kan hriat ve hi a tul thin. Covid 19 hi hripui a ni a, khawvel famkim lohna avanga lo thleng a ni. Chu khawvel famkim lohna ah chuan tu pawh kan cheng a, he famkim lohna hi pumpelh thei kan awm hek lo. He hri avang hian nausen an thi a, putar a thi a, mi hausa leh mi rethei an boral a, missionary leh pastor pawh an boral mek a ni. Mahni lawkah pawh kan missionary Isaac-a Covid avangin kan thlah tak kha Reverend Sisatawna fapa kha ka nu. Hripui a ni a, ringlo mi leh ringtu a thliar chuang lo a, Pathian hremna ngaih tur pawh a ni hek lo a, leilung dah leh famkim lohna dah a lo thleng a ni zawk a, tun hi vui hun a ni lo a, Pathian dem hun pawh a ni hek lo a, mihring inpuhmawh leh indemtawn hun pawh a ni hek lo a, Nova anga chhanhimna lo kan tuk hun zawk a ni. Nova leh a chhungte chuan van ruahpui leh tui lek chu an chungah ta tho mah se, Pathian thu awiin chhanhimna lawng tukna chang an hria a, chu chu an himna a ni a, midangte laka an danglamna pawh a ni mai a ni. He khawvelah hian damlohna khumah leh Retheihna hmunah te, thlan mualah te hian ringtu leh ringlotu danglamna teh chiam a hi hmuh tur a awm lo. Thlan mual hmun khat, lei hmun khat, kuang hmun khatah zalin kan awm. Lei famkim lohna hian min hrut rual vek a, amaherawhchu chatuan khawvelah erawh inthenna a awm tawh thung ang. Krista himna leh beiseina kan sawi hian famkim lohna khawvela himna ai maiin famkimna khawvela chatuan khawvela himna zawk a ni, min kawhhmuh, kan inkawhhmuh zawk a ni. Chumi hunah meuh chuan Covid 19 avanga boral theuh theuh pawh hi kan inang dawn hauh lo. He famkim lohna khawvel leh harsatna in a tlak ruak reng karah hian Pathianin eng nge min zir chhuah tir a tum ang aw tiin ka ngaihtuah thin a, a chhanna ka hmuh chu hei hi a ni. Job-a chhelna chiah a kha a ni. Chhelna. Chhelna zawkin Lalpan kan hmanrua atan min pe a, thlipui karah pawh chhel tak, khawkhel leh tlang karah pawh chhel takin, hripui leh natna karah pawh chhel takin, Pathian avanga chhelna ah hian Krista avanga lungawina a awm a, lungawi taka chhelna a lo ni. Harsaka denchen leh remchang a la a, bumna leh thlemna lo lo chhuak a awm thin. Lal Isua Krista kha Pathian thu vek hmanga thlemin a awm a, Lal Isua vek in engtin a tih Krista der hmanga bea kan awm tur thu hi min hrilh bawk a ni. Tunlai hripui karah pawh hian Zoram Kristian te pawh hi Pathian thu vek hmanga beih hi kan tawk nasa em em. Hmaan atanga vawiin thleng a Kristian te inpum khat a tichhetu, min thendarhtu leh min hruai bo thintu chu Pathian thu vek hmanga indona hi a la ni reng a ni. Amaherawh chu chumi hnehtu chu tunge kan tih chuan Lal Isua Krista kha a ni. Ka Lal Isua khan Pathian thu vekin a hneh a, keini pawhin chumi hmang vek chuan kan hneh thei a ni tih hriain vawiinah hian tawn hunah hian he hun khirh kan tawh lai hian Pathian thu-ah chuan i kir leh i kir leh ang u tiin Kohhran ho zawng zawng te a tharin Lalpan min sawm a ni e. Kan thuchah huan chhuah te Lalpan kan za tan mar min sawmsak rawh se.